le hmasa in he channel hi ilo la subscribe lo ani chuan khongai me subscribe sakzel ula tin lo subscribe to te notification dong thailo inom chuan unsubscribe ze ula ti chuan han subscribe thale ula notification bell kha ola han set ula ti chuan kan video te in lo huzung thei don ani Thin lion a cham reng chi an soi Thanghniangi a di chal thang zing zin lam zo chuan rail heng he kwa klai zo ta Thanghniangi lai phi ching rang ne siat lo tuk lo rang phong zeli bum tha maria te lo beli